Christmas ruai ṭheh hei hi hei thingtlang lamah chuan changel hna kan phah bik tawh chiah lo va tihian chhungtin ten chawhtawlh te bucket kan neih ang remchang angin tihian hetah hian han suk phawt teh kawng a a tan nan kan la lawk ang vawksa vawksa chhum ania hetah hian an tam an ti tel bawk a khawmaw khu khu tui a tuipui ami aw vawksa ni maw nei in mahse sial chu vawksa ani maw kan mahse sial chu vawksa e hei hian a kawchhung a sem a. Heta hi hei sa khu chaw var bawk a sa var bawk a. Khalai mi kha bawngsa tui hang a vang ve kha kha a ni bawngsa tui hang te a bawngsa phei chu kan hmu chuang chiah lo a ni hi helamah hian an phei leh ang tikhan maw in hlui bak kha chu pel lo tur aw in ven bak kha tikhan kha khan in veng leh ang helamah hian kan en leh ang chi kan sem lo chi kan keng lo heta hi hei chu bawngsa te tel deuh man chu le zawngṭah te an pai tel a hei hi Lalrammawi fa a nih hi he a accident ni maw hetah hian an ṭam an dah chhuak a ni chuan plate an keng tel thap mai chuan a saw zaithiam nui nui khiang te. Ani a saw saw a var lai tak hmu tak awm hle mai he lamah hian a group nihna mi pawh khu ta khu plate an chhawp sa a var hawng hawng mai christmas ruai theh khua hi dur tha khawp mai a he lamah hian. Tikhan sa khan rawn suah belh zel dawn a mi. Hei pawh a fatu a tui a tui lam a ni maw e hei heti hei chu sa a awm teuh mai a sa awm hi helam hi an lu in si khup mai a sa lang hlei thei tlat lo mai khu. Sa awm tawh hi chuanin an lu hi insi nghal khup zel. A mihring a mihring lam kha en bawk ula. Helam hi an en leh ang. Helam chu ti ti pawh a tam. Khaw lukhum te khum a in hmuh theih loh. Nge vala pawh an tam hmawm thawi thawi mai a man hla dawn e he lamah pu van ro mawi a ani hi sazu ral a nia sazu te hi lo pai tel chho em lo maw hetah hian kan en zel ang. Mi pawh sa an ngah hle a min ei zo dawn lo tawp a ni chuan heta hi pu dam dam a te khawnge rema sa kha aw a chhuah belh leh ta teuh mai he lamah kan en zel ang hei pawh hi an thahnem ve hle mai a heta hi an ui a bulah hi an dah a a rim ringawt a ni chuan la hre rih dawn saw lai sawn pawi te awmpui a nia saw sawn mahse lai chuan thil a zuar vak duh bik lo thahnem hle mai hei pawh. Sawngtah chawp tel deuh thum mai a helamah hian he khu khu a kaw chhung nen let thung mai a Christmas ruai theh vawi hnih na hei heta pawh hi an ni pawh an kham dawn hmel khawp mai. Hei chu hei chu hei chu khawnge pa pa ho an awm a fatu ve a ni maw pa ber hetai hetai Lalkhuma Lalkhuma chaw var a inang Lalkhuma chaw var bar lian dawn em. Ni lai tak chuan bar lian lo ni maw. Bawngsa leh vawksa thenin an pui pawlh a a thenin an dah hrang a hetah hian nungnungi te an ni pawh an kham khawp ang. Msc msc pawhin a hawp a hawp tun lai ve khawp mai he lamah hian chhangchhe leng kan en leh ang hetah chuan a ti zo tawh a nih khu eh hei he lamah hian la dah alawm. Hetah hian bawihpuia ngaw an tam kha duh zawk a ni maw a sa aiin nge baru le hei chuanin ram pam an duh zawk a ni ram pam chawm nen he lamah hian He lam hi inthlir ve teng an bar mawiin mi zo nuni te an nia hetah hian puipuia ani hian a ei tam dawn puipuia hi nakin lawkah kan la insaw leh dawn ni puipui nen hian. Sa pawn ngah hle chaw an nei mang lo zawk a mawni khua sai te in va awm hla ve a kila bag liam daih an tih hlawm a ni khu khua sai te chu. A kil ber hi an ngai pawimawh duh phian a ni tiang ah hian heti hian bial. Christmas bial ah hian bial hran hran in a insiam a helai hi veng lai bial a ni ta helai te hi kan an la zawk a ni tihian hetah hian Christmas ruai ṭheh an han la zuai zuai a ni vawini hi ruai ruai vawi hnih a ni a ni 27 December 2022 a ni tihian bial hran hran ah. An hre thlalak kim a har khawp mai a, han tlan kual chhungin thenkhat an lo puar tawh bawk sia helai bawr hi inti deuh zung zung helam hi fatu eina lam hetlaiah hian bawngsa hu bawngsa pawh a la awm nual mai a bawksa kha an khai phei a helai hi fatu ei relna han har mai nunna a ni. Helai hian patu in a inzuat a aw vawksa an tam hin thlak a a tui duh khawp mai heng lai pawh thingtang lamah hi chuan ti hian patu hian a rual khai theng berin chhungkaw mi an sem thin a puar tlang viau zel a ni. Le lian tawk khan an bar teh le. Oh. Sa sa kha ei dawn em sa kha. Khawnge sa. Sa ei leh dawn. Pawt tha te ve. A tui em? Tui maw? Heta hi hmarcha hi i la ve hrim hrim teh ang hei. A tira an chhawp kha la ngai reng a an ei lem lo nia. Then darh kung then darh sin hlawm lutuk a. Hmuhnawm tham pawh a awm tawh lo ruai tawh.